ka ma anu lamu chu ka thlir zui tlok tloka he thila hian a in hnam hnoi ve ti na em ni nilo ani theilowang ani chu atuar tu ani ka chil ka lem khola ka ma anu la du om zet mai chu ka thlir zui wang mai thon thu lor khom subscriber zong tele he channel lo ngai thlathin tu zong te in zawa in kar thar chi bai le vek ule tun kar in man tura in thil ti na kong tin renga tluang takain ti theinan te in hna le in hmaba ka ti tur om theu te thata kain hlen chua theinan du sakna sang ber ka hlan chewa khonga in he channel hi lo la subscribe lo ni chuan lo subscribe la kan video te mi lo share sakin like le comment te lo nu chia turin in khonga ina karon dil le zanlai thuruk episode 12 ziak tu emmesi rasel kalunabu rawang chuan kamit chu men po kameng pe manglo kamit kamen dona piang in kaluna ngut chuan kamit min chin tir le nge thin ka kut veilam chuan kalu chu ka dom zui wanga ruwa sur ri cher chuan min timu chuak zual lo theilo thok la halin kaluna ngut chu ka nem wanga kaluak te a chuak bur mai niza na ka hriat nun ber chu party tura ka thian te na kan kal kha ani maya ka tho puinu ne na kal kan ni nge khuwa a chiata wangin nia lang lo bok nen ka mai po ni in ni dang angin ron chun tammi a lo chu tukin jing chuan ka lom na tikim tu ber te jingami ani hialin ka ring kamit kamen ruala ceiling ka en rual chuan kan inani lo ti ka hre chhun zom ngal zata kaluna po ngai tu theilo chuan ka tho chuak ngal zoka tukver lam hoya sai sang puya lo ding chu ka mu masak berani phok fe chuan ka mel ngala ka thom hno zong la chu a in thlak vek le ngal he pa nen hian heta hian kan riak dun ti na em niang nilo ani theilo he tiang chuan ani theilo tho ka tum rualin ka lua ka ron chuak ngala ka lua ron na ngal ngut bok ka pen trong chiang alom phim khurla ti pa in sai sang puya chu kabula ron thun hiam ngala ka lo vai kiang wata man mo zetin bathroom lama ka tlan pheya toilet a chuan ka waluak ngal puat mai nizana ka zu in effect ti ka hailo nizan khan eng wanga khatiang khati ve ngek reng nge mo ka ni le chua ka tum le line voi khat chu ka han bun le bora zoi zet chuan bathroom atangin ka chuak phei na a sai sang puya chuan bathroom kong ka bula hian min lo ngak reng hi lo ni I thaim akuta min chel pa ti rualin eng thil nge thleng ka ti chuak ngal thata nizana ka hruai che a ti dam duwa ma ka hria eng wanga ni zana chuan min hruai ngei ni ka chunga eng thil ngei ti vin zet chuan ka hanti le taringota mi pami zia ka hre chianga meichia che theilowa om hi an hlamai ngai lo ti ka hai bik lo a bik takin ani ang mi pa meichemi lu tuk phei chuan a mai don lo I chunga eng thil ti turin nge min lo ngai le za lo zeta nui hal chung hian min hnung chona ka ma a chera chuan a thu zui ngal dot soi hlek su ni zana eng tin nge ka om nai hriat eng tin nge helaya hian ka om dai thei eng wanga kan ina min hruai holo ngei ni ka ti le tana thu chiang hria ti du phot lovem ni a oki chu karin aina vin lo heta ka om ngot chan tur hi ka hrelo mani thu chiang chu hei a hriat mai lom karin ang tak zel mi pai lo ni hi le I hriem chete tal point rin che ka duasin tina ma chuan ka ding rana ngai tharo I nupui ni don maila I meichia I du hunai mutpuya I hlam chia le mai theiang kha ka ni chuang hau lo an ni nen chuan kan dang lam ti hriang che min nor lui po tum hlek su a sot chuang lowang ka ti zui boka chuti lai tak chuan nula pakhat hian kar thi aron nor luta ni zani mu tha theimo I chaute re to em
nui sang hian ron ti luta ka thatoi ka lo ti mai thung sai sang puya bula chuan kut kuang kuara ni na ding boka kapi hei I thom hno ni zana sar sang puyan min thlak tir khania te in ka khuma chuan ni zana ka thom hnuak chu in thlep thadiam hian ron da phok fe chuan ka lo ena sai sang puya chu ka mel le a min la ron chho en run le ngal chu nu chuan kan tuk thuan tur chu do kana chuan a rema a bula chuan ngoi reng hian ka loading renga a da zo chuan a chuak le dai mai lo ero sai sang puya chuan a ti a chillem khal chuan ka ma che ra chuan a thu thlave ngal ni zana engwanga min hruai ngei ni ka ti le sepa hruai tur che in min ti lom ol sam then hian a ti le maya ni zana min lo kol boka mit ko san zau hian ala ti zui ni zan lam ka ngai tu chuaka tu ema chu kol ka nei nge ti ka hria zualte ine na kan in biak kha ka hria ka hodon lo thu ka hril chin po ka hre thei bok ni zana sai sang pu ene na kan in then than hnuwa khan ka tho pui nu bula ka kala party tuma ain siama wangin engma ngai tu lem lo khan ka zui ve top kha ni a reivak lo ka lam le ka zuin ka hrele a nuwa ka hria te ro a chiang lo riai vel vek to thunga ni sana banga intar chu ka en wata ala ma viau breakfast atana min ron pek coffee le chang chu lain ka ei siama ni zana khan jan ria mu man lo de vin ka ei wang te poniang e lajing hle ma se karila tram viau thunga ni ka wa thang che sai sang pu ya chuana ti supa angai lo ka lo ti ve tat thung enga chuan mo a tim maya I du dan taka ni zok lo wami ka ti le chuan min chan ngai na waka hriat lo mel zalo ti hriat tak hian anui toy tak theinia thil pakhat zo che ka duwa a ti le a tong lem lovin ka lo buk ngata ipa poisa bank atangin ila chuakem min ti chia chuan ka coffee in lai a ma do kana chuan da sakin ka ding chuak ngal zoka thip zetin kamel ngal ram kapa wanga ka turna satzia po hrevek chungin hetiang thil min la zo thi ka oi theilo hial zo ka ni ka thom hno chu la in man mo zetin bathroom lama ka lu sana ka in thlak ngal sok soka bathroom kong ka bula alo ding po chu ka mulo lui der mak to hetiang zo na om ang lo lu tuk min zo thi ka oi theilo a tuar tu zok hetiang din mun ka din la hian mo a thil chui na salutuk le chui don na salutuk wang te po ani ma na le mazual ti le ka bana min ron chela rual ngala min thlaro ka ti chang fak a teu lo mai a ti ve tlata ka kuta chel na chu phi thlak tumin ka kut le lam chuan a kut min mer na chu phel ka tum ve ngar bok min thlaro hetiang mi pa hi ni ang ti ka ring ai lo thi pizetina mi ta chuan ka mel rama kadin hun chuan zirngat sela chuan a maya ben sok mai chu ka chak hlia soiro ilaim ti pain min thing nok le ngal min tharo sai sang pui ka tinon le a ka kut le lampo chu ron man ve le ngalin bathroom bang sirop chuan banga min nem beta he thila wang hian thil poilu tu ka thleng thei ti hriem enga nge lulit chu areng mai nangma wang hian kan buai zo zai to ni hi ti thua soirual chuan a in se ru trala amit menga chuan min khoinat mai du mela pule ngal I riem I hna chiang takin ka soya ni lom ni a to pa ka tan huna chuan keiman ka du danin thil ka ti ve don ti in ka soya ni lovem ni ka thin rim lu tuk chu ka thok te hi a top mai donin ka ria ka thu in om ni la he tiang boina zong hi kan tok hau lowang chu ba ka I thil ti engkim akipa koin min hril ro ka ti chem a ti le a in se ru bap le ngal dik tak chuan amit menga po ka en ngam to lo ma se ka hlau ti a hriat ka du bik lo mi hring le ran sa te hian in anna lian tak mai kan neya mi in min hlau ti kan hriat po le kan zuam ngal mai thin
chu wang chuan ka hlau ti hi min zuam mai lo nan ka thup ram mangai ti chu keima ka in fui char na ni I thu mo zalo zeta tiel ti hriat tak chuan kan nui hala I thu ang zel kan oma wanga he tiang hun thleng ta hi kan ni ti hriat ro nang poi ni hai bik lo kha chen kha chan chin ka zo che a ka ngai changa kalaka engkim zep tu zo ke ni lom ni ka ti ve ta saka a mela chuan engemaw in thlak zo ka om ti ka hmu mai lo ma se ani zong atak sa le ril ru suk thlek zong thunun thei khopa mi pachak kha ani tlata alaka tang chuan engma ka hre thei ngai don lo ti ka hria hre tura min du chin chi a min hril bok don ti ka hai lo bok a chan chu ami zia ka hre chiang ve e mani ngoi to ro atile nguta sai sang pui dik tak chuan keipo hian ka ring bik hlei nem che imi zia inun dan le ichet phung zong hi ka hai bik lo ti hriat kha baka kalaka thuruk tam tak ka pa case po inei ni lom ni en zui tu che nei lo bik kan ni hlei nem he thil chung chang a hian ka pa kha abul tum tu ni lovin atuar tu ani ti po I hriat na arei to min hril bik chuang hlei nem ti ro ka tin non le a min von be na chu zoi muang hian a thla tiala ka ma chuan ala ding run tho ka thu soi tang chuan ka thil hriat zo zai chu ka hriat a be sei bik lo ti ka hre thei chumi pi alama ka thil hriat soi zong chu ka soi chu a ring hau lo ti amit meng le a che ji a chuan ka mu ve thei tlatani engchen nge hriata engchen nge kalaka thu je pi nei tu na hian soi ngal wat ro in ti thu nei tu tak hian ati le a sai sang pui I hnuaia om I naute ang maya I duai tira I du huna I koi tur ka ni lo ka ti ve saka a om na lama chuan ka pen hnaya ka hriat chin mo I hriat chin ang za chia I laka ka thu zep mo I zep chin chi aya tam hret zel ka zep ka ti le a ka thil chui lai a hian I lo in rola ni chuan ka zuwa don hau lo che ania sai sang puya chuan a ti le supa a oki chuak chu a ring hau lo a vot raya a chiang ema a soi manga a ti hre don hau lo ti po ka hrebok ma se ka in hne tir tur ani lo chu thu bok chu I hne na soi ka tum reng ani karin ang mi pa hi lo ni chuan poi ti zet chungin ka khoi nge yang che khovela mei chen hlau om ber chu a chung ku ven him du tlat thin tu mei chi a hian I ti hriang che ka ti vele saka hoipo hoilet lo chuan ru ma tang chuan ka chuak zui ngal nal ka par sa engma ka keng box si lo ka phone ka keng box si lo nen ke chuan ka ho ta ringota kan ina hnai via wa azi om phia ne khathil thena tang khan kar khat lai lo liam le ta der mai sai sang puya nen chuan kan in bezui tami alowa khami zan ba kha in mu palpo kan nei le tami alo bok zual te chuan min ron bezui renga sai sang puya nen kan chan chin min ron zota in lama a hongai mang lo thu le a omna chin po an chian lo thu te apa po in a na ringota a bura wangin amang an puizia te po min hril luam bok dik tak chuan ngai sak lo ka ni bik lova alaka hian ril ru ti sak lui ka ni bik hau ulo bok ka mangai lo ani chuang hau ulo boka ni e ka mangai ka zep lo ma se ka mi mangai em hian ka mangai na aphu em ti po ka chiangam to lo wani kan inkara thuruk tam taka omta a kan inkar kha atir phata tangin dot mangin bul kan trana ama karin na kharem changa mangin athil tin hlotlin na chan theinan kei chu akila man ro poimo tak mai pakhat ang chau mai ka lo ni zota tun thleng hian ama ka mangai na chu ala dai hau ulova ama ka ngai tu na po ala nep chuang hau ulo bultran that kan tum le po in kan inkar chu alem poka ni le fo hian min tina ni alaka hian katanga nga atel lova nung theilo ka ni lain katel lova nuna lo thiam fu ti ka hriat na hian min tin na fowa in lai chi na lem le phuwa chop hlim pui ai chuan in lai chi na omlo thu tak khatak mai chu reilo te adira hlim ai chuan ka thlang ta fo zo ka nei hi
mani in ngai tua theile mani in thunun thei tak mai mi pa ni a chu wangin atak sai na tur le atak sai na zo lo tur khopin engma ati don lo ti po ka ria ni zan maya po chanchin thara anau tenen an rui lo tam tham tak man chu an ron puan le ta kha chang tu pa chu a che thale hle mai mo fakomi chuan na ron tis sapa kalo nui liam ve satli mai dik tak chuan ama chawat lat fal tir che kha arem tv lo wani karing manzana po nu nui chuan fiam thu fe hian na ron ti ve boka te ulo mai a kalo tisap ka phone chu ka khoi miala in lai chin na lem midang soi phur pui chiam hi ka du dana ni hau lo manzana po achang tu pai na ron lam thlapania he nu la hian a lo du lo tum sang boka ti pain nu nui chuan ka dara aron nek ta la engma ka hre to lo ka lo ti vat thung hre to lo wang engi in ve ngek ni ma in ngai top si lo in nem ve mani ke chu ani ang hi ka bial pa ni sela chuan ni tin hian ka luang liam non on hian ka ring thin nu nui bok chuan ati le a manzan chuan eng tin mo fakomi chuan na lo ti ve le bok chang tu pa khan chang tu nu ho theilo waron hruai mo le nu in ati rual chuan an lo ti rual dual le ngala huan chang tu pa das hi suak chang tu nu chu tuiral sa fakomi chuan a lo ti chuan kan nui chuak khok mai rala tanga puin bengcheng lowang o aron ti chuan zoi sap hian hitlara kalo ti sapa kanin ena kan nui zui tat mai zana ni a ka phone ron riral ralawang chuan man mo zetin ka thleng sil lai chu ka phei wata ka phone ka en chuan Joshua ni vairam ritran chu fiam thu fe hian ka lo ti a thil soi tur poi mo deuh mai ka neya hei sung chang zan ina ka lo ka lang I chung ten om do nem aron ti a okia chuan enge modik lo om deuh tlatin ka ria ni danga kan in biak dan ne na in ang thei tlat lo meichia hrim hi kan ni vek nge ni mi tu emo in tila soya ni lo ria wa kan hriat hian kan hlau thon ang tak hi alo ni thei hle maya chu mai ba ka rin hlel na enge mo kan nei te hian kan rin hlel ang hian alo om thei zi ale ngala chu wang chuan tu na hlau thon na ka chung rila om chu ka du lo ru kher mai phone chu ka da zui ngala Joshua min ron phone atang chuan ka ngai tha thei to thlot lo ama tak chu lo thleng har ka ti ngoya phone mang te chuan zo mai te po ka du rum kanu ko san mei chi a in khoma rin te yan kem bok nen keima chi a chuan in ka ngak bok sana akha tokin ka en renga akha tokin kan in kong ka pui chu ka mel reng boka kong karon in ki ka om rual chuan man mo zetin ka hong ngal lo ro ti pa in Joshua chu ka nui sanga min hon har lutuk ati du chau le ngal Joshua nen hian kan in kom ngei ta phiana kan in zui vele deuh chot zela ama hi kami zengai na chi ta ka lo ni bok nen thian thaber te zinga mi ani deuh tamai ka chet ran thei berani kha ka lo ti ve ngal thuai boka thut na chuan a thurem ngal engber ngei soidu chu ka ti ngal thuaya nakin lama kan soyang chu I man mo ma thingpui min lumla ni mai Joshua chuan TV menun pa chuan atia a thalom a thlum nge hang ti pa in chauka lam ka pan ngal gas chu ka kap rizui phara kan kongkaron in kikri rak ka wang chuan hon tumin ka phei ngala Joshua chuan lo phei du su hengte chu ka ti ve tur re ngalom fiam thu fe hian atia a chezi alom om lutuk chu ka lo nui tat mai kongka akarin lo lutuk aron pen lu ta ka wang chuan phok fe in ka din na ngaya ka ding zui renga sai sang pu yange yani engti turin nge kan in aron kal kar khatvel kan in biak lo nuwa aron lan le thut theina chan tur ka hremia lo bok lo lut ro Joshua chuan a lo ti ve maya
sai sang puya la chuan thip zet hiana mela a nek chak mel em mai le ngal he pa hi eng wanga nui hi har sa ti em nge mo ni le he tiang mi zia hi tun hma ina put ngai po ka hrelo kanin hriat lai a sai sang puya nen kha chuan mi hrang hlakan ni dai to Joshua chu uluk fe hiana ena chouka ading ke chu min ron mel le a ami mel dana chuan min en tlang tum hi ang ber mai chu baka ramsa inan sa se tur uluk taka an thlir hi ang le berin ka ria lo thuro thingpui kaluma kalo tim maya chan po min chang lem lo chuan a thu ve mai bok Joshua po chu biak tum na nei chuang lo thingpui ka choi pheya do kana ka da rual chuan ka thu ve ngal boka ka ti boi che u vani mel ve mei nei devati pa min ron mel chu hai thei rual ani lo ti boi lem lo ve arem chang zo ka niang chu Joshua chu na lo ti vata eng ti ka ngei lo ho a sai sang puya chuan a ti ve ta nge kan in chung chu uap chur mai hian ka ria a enge mo bo ruak ri tak hian min del tlat ni mai hian ka ria voina mole Joshua chuan TVN pa chuan ama sai sang puya en lem lo chuan a chang maya mazual thilpoi mo a biak lok che ka wadu ve sai sang puya chuan min ron mel ngur chuan atia Joshua chu ka va mel zawa zalo zet chuan anui saka a thing pui chu TVN chung chuan a in ngal mai bok in leng an om hi apoi mo viawa mi katia in leng om lai lo in zui ran chu thil moi tak ni in ka hre theilo kan in leng chu tu po lo ni se adik theilo wani o poimo ti chin min chang khe son tak tak ki tum lem lo chuan enga chuan nge ma zuali chuila ti boi fo le Joshua ana ti chuan phok fe hian Joshua chu ka mel ngal ko ka eng thil ngei soi kha ka lo ti thuaya sai sang puya hian khe sona tum le lo ti hi eng tin nge Joshua hian a hriat thei jok tin chu thu dik takani angem ka oi theilo hial jok ani Joshua ne na hian enge mo chen chu kan chanchin ka hril ve a kapa khe sai sang puina boi pui thu le kapa khe sabul tum tu le chui tu berani zia ka hrila min puya tum tur thu po ka hril vek kha ani ni e sai sang puya hian ipa khes ka hon phal le dil na chu thelu atum mi a hleinem a tin non le saka sai sang pui chu thu di ka ni em be sei nei deuh si be sei na chaw raw tak nei chung si in ka sira thu tlang wal lai nat na nei lo mel zet chu ka mela ani lo thu le bo zuya tum zia chu min hril ka be sei tak zetani a chan po ka be sei na nei chun chu ama chi ani wang ani o ni e ti chen min chang thung chu thu soi lai chuan amita tak ka mel rana do ta soi lo ti chu phat rual ani lo ka be sei na nei chun chu ka ma a ngei pai thlakin a om hi ani ringot mai ani hiring ai lo turin ka hril che kha Joshua chu na lo ti wata mazual irin ang khani lo I puina ka mamo chu puina chu ka nei thei ani chuan khe su kan hong le nge yang sai sang puya chuan na lo ti ve boka ka tan chuan athu soi herina har sa tak zet to ani athu soi koi tin rin ka tum lain ama arin na ka nei to na zong in min ti na zia chu ka hrenon zela ama arin na ka ngangun po le ka be sei na ka nei te atlak niam zel na ka ngai tu chuak lo theilowa ama karina wanga tundin mun thleng ka ni na chu ka ngai tu chuak ma saber to sai sang pui eng tin nge karin le theyang che Joshua hian min hril lo se eng ti ka nge min hrilitum ka okia chuan ka ta chuak ti an hai bikin ka ring lo voi tam tak ka ringa ani chuan voi tam tak min phat san si a voi tam tak karin na ama ka ngata voi tam tak karin na chu ati chele si ani hi mazual thilingai ko yani kha ati zui maya dik tak chuan ka ngai koilo na chan tur hi pakhat ma ka hrelo ve bok e mani khongain min kal san ri mai ro ti le pindana lu chu ka rual ngala Joshua emo sai sang puya po chu ka ngai tua chhun zom to lo
tuna ri chuan keima chawa om ka du ri ani ka khumbula thu in ka pa thalak ka da chu ka lakanga atan thei top ka chua a ming liauna te siam thaturin ka theina zong pi alam thlengin ti ka huam bok ma se a to pa chuan van duina fashin beidon na choring rin tur reng nei theilo khopa riang be seina thumal po be seina chawani na hring nun nei tu meichia chuan ka changta jok si chu ani hi kamit tuitla chu ka tuai hulngal thuwa ka patan ka pen chuak to engkim chu ani angina thleng me ka chaklo ni ka du ngai lowang eng thilpo hi ti ngai se ka pa dik na tar lang tur chuan engkim ka huam ani ka mai phi tura po na ka chuwa chuan sai sang puya ka thutleng se alo mu chu ka chuk mel rana tv chu alo ena channel lo thlak mek bok nichin maya ho kha ama emo ka tia joshua zo ka lo ni ngei don kha eng wanga la holo ngei ni ka ti ta ka chuan na ron hoi chho ha amut na thutleng atang chuan ron tho chuakin ka ma chuan na ron dinga ka thil ti to ka beidon san ngai lo ti hria a top ka thlen ma in thil ka ban san ngai lo bok min hria chian kha a ti muta a ti dik ani hi chu tiang mi a thil ti tur uluk taka ngai tua a ti to ti tlat mi le eng po a ti to hlo lin nge tuma be chi chu ani dot soisu ani eng wanga ka pa khes chu thelu tum lo ngei ni i se to se tlat thin mi ni in ka lo hria che a ma se karin ang lo taki lo ni hi a ma ading chuan ka tia kan in hu apiang in ama ka huat na ana satel tela chu tiang zat zet chuan ama ka thlak hlel na apung thung si mazual ka thu soi kha i hrelo nge i hrelo lui der jok i puina ka mamo ka ti kha a ti non le a eng chungchanga ka ti ve tange nge i pa poisa i lak chua chungchanga a ti chuan ka chil ka lo lem khala chu thu bok chu eng kim hriat vek tum mi pa nge kha ilani a ma tangin chu char chu moi lo langai tua sai sang pui i hriem rin che ka du tak zeta sin rin che ka tuma piang in karin lo chan tur che hi eng wanga min pe jok zel nge ini tin za lo zet chuan ka nui zui hala ka in ring man lo ka kuta aron kai thutina o ma chuan min pu bet ngal chota tun din huna ka mamo tak chu sai sang puya tanga hadam taka be hi ani ti chu ka lo in reng lo nia ka sama chuan duat tak hian a chula min ringam la irin ngamin ka omang min be sei ngamin ka omang thudik soila thudik chawin ka nung bokang ati zui supa ka taksa zong chu ama chuana in pumpek hi ani ringot kamit chu chingin alung phuri dap chu uluk fe hian ka ngai thla tur ma chuan he lungphu hi ka ta nge ni khan ka lo hria ma se ka ta ni chu soilo ka chan ta jok si ni lo chan tur khan ka ta ni ngai reng lo jok ani ani zong amoi e maya ka ta tur ni thei kha ani mieu lova ka ban phak ni tura ron kur niam tur khan ka duwa aron kur niam me uchuan a hling zum tak chuan min chhun le ta jok si ka suang tu na ramatang chuan ron har chuak ngal zokin ala ka tang chuan ka in la sang ngal thuaya a eng amoi e ma ka mi ta lo ti vai man hi la lom le re tak phei chu omila ka mi ta del pha nge in ka ring ka pa khes chu eng wanga hong lo ngei ni ka ti le chata khes hong tur chuan chan thatak mayanga ya chu nang poi ni hriat ka ring ipa account ami poisai lak chu chungchang kha evidence thatak ani theido na wangle khami wang khan ipa ti ani lo zia chu kan appeal theido na ni ti pa in abula thut na oma chu na thuwa ka thu zui ve ngal thuai engtin mo ka lo ti hluai kha che kha ipa ming ve ka la in sign ani a ani aboral to boxi a mithi to in che ka sign chu thil ni theimi alovani chu wangin midang ipa kut ziak ang tak thiaman om ti na ani chu abul tum tu ani theina ombok
tin kha chek te kha nangma chi ani lo Mizoram khosang sanga tanga ni in angalak chuani bok ati chuan a soitum chu kaman fu deuh kuar mai che kha ka kolna rei to lom khamini chi a chi khan poisa kha la chuak turin kapa kut jiak nge in thunu hnung min hnu chianen ka kol renga ka ti zui le maya tuin nge chu chu lo pe che ati le a mela chuan enge mongai tu amuk deuh mela pu ka chiang to lo delivery guy ania deliver turin an ron ti ni in ka ria kalak chuwa ma kar khan min lo pe ka ti ve maya ani chuan khoyang e poisa chui da min ti le a children thoma ka pa in ti tura thuwa ziang in ka pe vek ka ti zuya jasua po khamini khan ka hruai ve a ka ti tur em em a hre ve lo na in min ron zui tura ka soma wangin min ron zui mol ve deuh top khani a khesin mo ati chuan ka buzui ngata jasua khan engtin ngei pa khe chungchanga hriat ati le a ka hrila lom ba ka in pu fa pa nia in case chungchang kha apa do kana muwa min ron zota kalo hrila lom ka timmaya jasua hian min puina sa em ema sai sang puyanen kan chungchanga chia lopo kami mal boina po ka ti boi ngun mol mol hle a alaka hian ka in thla hrung deuh thin ma se ama hi fel ema in thla hrun om lo turin min siam thiam mai po a chuan engtin nge case chu ni don ka ti le a ipa le khathon anga an ron pek che chu ila neyem ati chuan ka buk ngata ka ru ma ka da that na tang chuan ka wala chuaka kanu phei chuan hemi hi ka dong ti eng ma hrelo hrim hrim ka pa thi na wangin hun hreom taka manga ngaya o chhole don lain he tiang hi ka hmu ngam lo wangin ka po do a po ka le khabukara ka zep ram ramani kalo kolang naktu ka kheisu lo thelu ka tum don nia sai sang pu ya chuan ti supa ka lu ka bu ve ngat kalome ka ti sepa ka thu soya wang chuan phok fe in min ron mela enga chuan mo ipa case wang hian mo ati supa nilove manzana min pui wang khan ka ti zui sapa ho tumina ding te hluai kanuron ho zui ve chi a boka kanu ina char zui wangin ho ma ya tum chu rei vak lova han thu toilet te a sai sang pui ilo leng ani mo kanu chuan na ron ti zui lang mai ni e hei in hu khat e maka ti mole mak pa fel tak ang main a omle diam to ni mole he pa hi chu a hun le hmuna zirina in thlak dang lam thut theizel hi chu a fak om ve thlo tani iron kal khat via win ka ria nala main boidawani nge yang tero manzana po in rui hlo man te chanchin tharlama ka lo hmuwa ramtan hian in tho hlo khop mai kanu chuan a ti zui luwa ma mamboi thingpui te lum ta che ati zom ngal zat bok ka in to a ka du tok viau mai sai sang pui a chuan lo ti ve vat boka ivanula ve tun lai dam that lai ani em sai sang pui a chuan kan nu en chung chuan atia he pa hi amak ve em na chu ka chung the an ti mil zong taka a bet hiam tlat hi ani kanau te biak po in an ti mil zong in a betlang nel thiam em a kan nu biak la in chuti bok chu wanga ngai na em an ni reng bok kan that lai takania mam boi pa khes chung changi buai pui te hi alom om lu tu kania kanu chuan a tim maya sai sang pui chu reivak lowa thut nuwa ho turin a chuaka thla turin ka zui chuak ve ngal thuai bok kan in zon kong pui le lam chi a chuan a bai ka hunga kong pui kan dona ati fo thin angin ka kut chu aron man le chota abula hi chuan nau pangkal zir tir hi kan angoi thin a helmet a kil mol pa chuan naktu zana palai kan ron tirang inu lo soipui ro ati tamai engtika ema chuan he hun hi kan la thleng don ti ka ria ma se a hun a thlen me u chuan ka lo la in pe mi a lo ti ka din na hmuna chuan ka hre chop chila ni ringot mai diglo omem ni helmet khum pa chuan min thlek deuh ha pa hian atia ai omlo ve min thong ve deuh lom ka ti sep
kan in zui na rei ve to a om ve to via valom la thleng tho tho turania nga viau ngain ka hren hleinem I ngai dana ni lo mi zol do deuh tak hian atia kalu kalo thing ve vata ti tur tho tho chu ti vat hi a thamai a bike chu atinung ham hama Joshua kha ati luaya angoi zui le dai a bike bo ran to chu tho chuak le in min ron mel le te a ani kha hnai vak suang che ati zui maya a fel ve te reng nen zan ina thil theng wang kha ani ngei po ka ring chan po ka chang lem lo a bike chu boin atlan de u ka a hnuwa ading le chuta a ke chuan ron in to khal le in a ron bek thale a ka zona ron thlen rual chuan tuna china chuan thuru kom to su se a ti supa ka lo bu ngat a kaldo ne mokati lain min ron mel le a ka om lovin zu in to suang che a ti le nguta engma po soi zui lem lo chuan atlan zui nal mai chhun zom le tur